Darneihpuii le a pasaltha Chawngvunga Ziaktu VL Ruata Bawihtlung Bung-23 pathumna Chawngvunga po athusha chuan adengna hle mai lalnu le lalfapa te chuan apa thu soi chu an lo sha to nu ani a tin tu na hetianga an han in char chuak le ta chu an lom ve hle mai Darneihpuii po in Chawngvunga chu amel tlok tloka makati ve hle ani lal sai chua ma chuan ka fapa soitura tam lutuk hei hi I omna tur dik takani inu hne na po izuk soyanga ka khwa ange hian in om turani tin ka hne na tang hian sangal khongin ila indang don nia antile a chuta afapa thangura chu melin ka fapa tlang aw pa le kamwal kil te kha han ko thwai te anti a thangura po hlim takina chuak ve ngal wat boka sial bwal pasal chara rumale tlangwal chen khatte po Darneihpuii te zong tur chuan vartian an chuak to a khumala hankal ve chi zia zang ani boxi lo nen a thian pa chu angai to ru ve hle to ani ral rumale anaute ho po chuan khuman Chawngvunga te nen an in chenna a soina lam chu an pantanal nala lai kungi le zami te po in Chawngvunga chu an ngai to ve hle to a alo kir ve mai kha an rin ve te lul nen chuti lain par thani ero chuan angai to lutuk lem lo anu le alai zon te chu nem tu zo ka atangin kanu ka u te chu poi ho bum mai mai chi an ni le nem an ron kir le nge yang ati ve tlat thunga ni aliama atuk tlai lama chuan khwalwal pathum te chu sial bwal an ron lut ta hlol mai le an hun ton la a heti ta ka chuan sial bwal tlangwal rual le pasal tha te po in khodaya an ven bu ka tang chuan an lo mu ma satareng boka an silai kaw sa in antina buanga chuan tu te nge in ni enge in du le ati changhal rata chuta an zinga phanchang melber chuan choilung tlangwal te kan ni a lal thu kenga local te kan ni ral kan ni love antidam thapa sial bwal tlangwal buanga po in anaw te ho chu in thladul thwai tur chuan ati ve ta ngal boka khwalwal te po an ron hnai zela buanga te bula chuan zo puilal nu le Chawngvunga te an khwa a an thu te chu an soita buanga te po an mengkok thei hial mai ti chuan lal in lama akalpui ta thwaya choilung wal te thu soi chuan lalpa wanlinga chu atilom hle mai lalnu le lalfanu sai zam pui te po in an that le thatlo te chu an lo zot ol lo boka par thani po lal in atangina chuak thwaya anu te shil hlan chu angak hlel hle ani choilung wal te po chuan Darneihpuii te po an that thu le an lalpa sai thuama ina nge an om thu te Chawngvungan an khwa a sakei swal atha saktak dan ti le an lalpa nge po in sakei lu ai tura a chel tak dan te chu an soita a lalpa wanlinga le amwal kil te chu an lom ta hle ani choilung tlangwal te po chu an du tokin zupui an khon tir mal reng boka sial bwalal in chung chu hlimna in atwam vele ta ama ero chu an pasal tha te chu Chawngvunga te zong turin an chuak laklo to si a ma se pasal tha ral ruma ho chu ngai twa nga ya chuan an ruat hau lo a ai chuan hetiang ani ti sha se choilung lama kal tamai jok se an hadam tur kha ani si ale par thani chuan anu lai kungi mel ran pa chuan kanu ka soi khamo ka u chu alo kir le angkati kha nui sen pa ina ti a anu te chu ashil ngal siam boka pilai kungi le zami te po an hlim ve nge mai Chawngvunga nu lai kungi po aril ru chu aveng tange ya ma se thil dang chuan aril ru ero alwa le tatlat mai le choilung khwa an soirik a sha rual khan hing deuh loin a in sha a choilung lalpa sang khwaya kha alo la damani chuan alo shevenge om si a afapa chu engtin taknge alo ti ang ti tele khati taka afapa tui thar du hial khopa adu lo hnu hi alo lom viawin aring lavani afapa chu engma ashil ma in choilung alo handai lu tamai chu poyati hle a engtin tak afapa chuan ron nga yang mo ti in angai to na sangei mai chuti lain zami chuan kanu engthil nge ni ta le inwam sammeu lavem ni aron ti ta ka chuan har zokin anui lui ngal vat boka
ral room ate po in khu ma soina atang chuan an chui le fe to a ma se Chawngvungan nu athup thiam em awang chuan an hlo zau zau tho mai pasal thara room chuan abe nuwa an mu ve le zela an chui thei zel ta thowa ni aliam fel le meu chuan an hnu po in choilunga panti a sheta a aril ruwa chuan Chawngvunga te hi choilung khwa a hian an lut nge yanga an nal te hian thatakin an lo mi khwal ngei po in a ring ani zan po soilo chuan an kalta zela lalnu tuibur al kam chetleu na la be sei pa fomin choilung mal kil te po an loi le chak to a an lal fa pathar an han mu tak nola chuan an lo ma tlarwala zandang a in lal in po an kai ma hlomta ani Chawngvunga ero in ala ring hlel cheu mai anu la in engma shil ngai si lawa wang chuan thil ni theya po arwat lo hiala ma se choilung lal pa mevin anu le pa te nen lam an soitak zela le an hun kal to zong a soidana te chuan rin hlel ngai na chu a shewak bik si lawa aril ru chu akhing bai ang reng hle ani Darneihpuii hlei chuan makati a Chawngvunga chu no hna pamel pa chuan khwa wangte vo bik ni oma moi ini reng ani heti lai hi I omna tura ni tu om si a keila chu zopui zoi sap chuan an ti a soi chun zom theilovin akun ngal rai boka Chawngvungan chan atum lai tak chuan lal sai chuama chuan ka fapa ka soi to angkhan ka khwa hi nang le ichung te tan azau to ka ichunga shi omna engma thlen ka phal to don hau lavania tlang au pa ka thathum zu kha han la te khai khoi nge lamin thai tak te ang an ti a Chawngvunga po in Darneihpuii thu soi alai kamral tu chu rem changa chan nge chu atum hle mai an thu la khwa alo kha to awangin patling le putar lam deuh thlengin lal in lian puya chuan an ron lut zut renga mualkil tele pachen khatten zubel an ron putlu ve zut awangin zula an hniang hnar boka an hlim chuan bung hlim atia tho thang tamai thangu rapo in Darneihpuii chu a hlat du bik hau lo a unau pa Chawngvunga le Darneihpuii te inkar she ve ta lo chuan Darneihpuii ril ru ne dan tur chu angai to ve reng thowa Chawngvunga la in hai bik hau lova a unau pa tharma ni se Darneihpuii kher chuan akian theidon lo ti po a in she chiang hle ani ram hnuaya an pahnih chawa an omdun laia engkim alo shil tlang tamai lo te kha a in chhir le hnu ta hle a ma se anom dana chang an indu ton na lo lang thin te awangi ro chuan angai chu that khat chuan a thave tho mai rai room chuan an hnukal zel dana choilung nge an pandon ti achiana wangin an hnu po bi zui em to lovin choilung kholam panin anaw te ho chu akal pui ani taber mai choilung khwa de chuan an laka kutan lo tho te ani ngat chuan ti in aril ru chuan thil sang angai to ave zel boka ma se a thalam be sei chung zelin anaw te chu akal pui zela choilung lal sai chuama in lian puya chuan an rilui ani ber mai lalpa chuan tlang au pa zupui alem hnem deuh to awanga meng phel phang mai chu kik van chunga melin tlang au pa veng thlang pathloi zai thiam khwai lenga zuksom te khai heilo liam a hlimna tur dangla a omne mo kati dule tlai te chu kanwar mai ta long an ti a tlang au pa po aliam chuak ve ngal ta chan mai pathloi khwai lengan zupui alukai to ka anlem hnu chuan la thar wa chamlo cham chuak ngalin a khel ben pa chuan an op niam ngala tui so pa in an han zai chho chu an hlim tlang tange mai le ral room ate ho po in leng hnut ar khwan hnu deuh chuan khan khat chau omna abak lungbang hlirin a hwal vel choilung khwa chu an lut ve ta hlol mai lal in lama rimap map an han sia chu makan titlang nge mai tunang zan reya la rita chu enge motak wanga ni nge don ti chu an she thewa ngai chalo ru deuh tak chung chuan khwa chu an lut ta a lal twala chuan tlangwal pahnih hi an lo oma ra room chuan an bethwaya ral an ni lo thu le sial bol mi le sa an ni thu te engthila wanga lal ina la chai nge an ni ti te chu azot thwai boka tlangwal pahnih te po in thil om zia chu an han shil ve thwai boka chuta pakhat chuan tikhan lo omlok ula kan lal fapa kan shil thwaya nge ti in lal in lama alut ta thwaya reilawa lal ina tangin thoma lo chhuaka
lal sai chuama fapa thangura le mi pali vel an ron chhuaka lal fapa chuan e khai pu te u lo lut thwai ro u in chung lama isoi jok te ang u damdap chuan ron ti a ral ru mali valu pa than che te po in an zui ve ta ngala an naute howe ro in an lo ngak thunga lal in an han lut chu chawngvunga po in alo murang kher mai ra ru mate ho po an lim ve ta hle a ti chuan lal fapa thangura chuan zupui an tok ngal boka an thu om zia chu an soita sial bwal lama ve thung chuan lalpa van lingali amwal kil te po an thu khelawang chuan an zang khai tlang ta hle mai an pasal thati ero an ril ruwa an ve reng thawa ti vak ngai na ero an she chuang der si lo choilung tlangwal te po indar pui te chu an tlangwal ten khothleng an ron thla tur thu te an soi takna in zo pui wal upa ching ali tlangwal then khat te chuan an lal nu li an pasal tha chawngvunga te chu khobuluma tanga lo hmuangot mai chu an tlom lak le a an ma ni lam tura tho chwa ve nge chu an tum tlat thungani choilung lal fapa thangura po in ral ru mate chu thil omzia an shilta chu ral ru mate po in makanti ve ta hle mai ral ru ma chuan a thian pa ral satan chawngvunga a soi thin dan te chu angai to chuak ve ngal wai waya a thian pa soi ange yin midang lam le khwa wang te vo bik zong an lo ni nge chuan a sheta tul mai chawngvunga po in ral ru mate chu an chin an shil ve le boka lal sai chua ma po azupui lem ti awangi a hlim wang ni a tong po akal to kher mai lal sai chua man chawngvunga ni na dik tak ral ru mate a shil lai chuan chumirem chang chu chawngvunga po in a chu ve wata ama be se mel takalo mil khiau tu dar pui chu mel le ranin engpo ni ro se tuna chuan zo pui lal nu ta kani to a kani reng to bokang tu po ni ila kakal san don to reng lo chi ani zakru tak chung si chuan anti sapa dar pui lungai ru tak po chu moi em mai chuan anui vele ta sen sena chu tak chu lal fapa thangura po in aron mu ve a ma se a thin lunga ero thil om dan chu a she chiang hle mai a unau pa chawngvungan she om taka anu na lo man to dan te tuna zo pui lal nu dar pui nen om ze nei taka an han in zairal ral chin te chu alom pui ta em zo ka tinama po chu aruk takin azak ve hle mai a chan po engma shelo lutuka dar pui alo mel ve ringot chin te awang ani ma se aril ru chuan engpoi ma ka ti man lo hi mo katan zong khwa ala tlai big em nang ti in anui suka apa te ti chu azom san ve ta a chuti lain chawngvunga le dar pui chu in holo fashion hian anin mel le zau china an khovel hun man mek chu nuam anti veng to mayani ral ru male anaw te ho po chu an ruai e bang se patwai sa te nen puar el evin an e tir ta a sial bol pasal thara ru ma po in an hun ton boy nuain hun hlim om le thilom om tak mai aron her chwa pui chu makati ve hle mai choilung wal te le an pasal tha te chuan dar pui te an lainat em awangin zo pui lak let le na konga po tel ve chu an tum theu hloma lal sai chua mala mi huai sen le pasal tha dik tak ani awangin a pasal tha te le a fapa nge po tho chwa tir chu atum ve hle a theiningat pheise chuan ama tel ve hial te chu adu hle ani an thu bil nan lal sai chua ma chuan ni e in soi kha adikani in lal pa po ina ngak hlel ve to nge yang le kan soitak angkhan naktuk lama dar pui te thla turin ka pasal tha te le tlangwal rual te po in sial bwal an pan ve ang ti in a thu chu a keu thluta a chu thu an han shele zet phei chu sial bwal pasal thara ru male walu pa se ate chu an lom ta hle mai chanpui tu ngai taka an omlai alo ni vei bok nen sei pui ho nual chimi theina hun cha an nei vele tur chu an lom hle ani walu pa se po in lal sai chua ma ne na dar pui te an lo mi khwal dana an lal pa po alom don zia le a pasal charwal te me utho chwa ve phala an ta na in huam na te chuan lom thu chu a soi ol lo bik lova ti chuan chu zan chu hlim takin an mangtlang ta ani sei pui lal zata ya li amwal kil te po in khun khan takin an thuruk chu an rel ve zela mung za sel li anaw te ho chu lo kir har po anti chan to viau le ngala
an lo kir lo ani po in an chin ron soi tur tal an om chu an be se ani ma se chu tiang reng reng chu an om lo ni tin zan tin tamai si a an ral rel po a khol mo zo tariaw mai le zopui khwa chuan sei pui mi tele poi wal rual enge moza te chu an la om ve ta renga an ho tu pa bermung za sel te la in thu an ron nei thei ta reng bok si lo nen an ngai po thabik chia to lawani ma se kong le lama an pasal tha mung za sel chu ral shad le mina mai lo tak ani ve tla ta wangin engtika emo an ron kir ve le mai chu an be se ve tho mai zopui kho chunga tela chung ko tam an om to bik lova then khat te chu an mual kil zaliana lam tanga an lal nu te an lo phat san tak ma yawang te khan an in chhir tan to nge a shangzi nga le zaliana chung te ero sei pui lama an tlan ta dai boxi nen an chan chu tu bo le do lung in kara om ang chau an ni chuan an in shia a an lal nu an phat san ta kha an in chhir em to ani tui bo nu aru thei to si lo kan lal nu Darneihpuii le ama thlop tu te chuan engtin tak min ron ngai ve angmo atul le kan ti swal man chu kan tuar to mayang chu an ril ru te chuan an ti vong to a ama azo pui wang lai te le tlang dang ngai lova an len lai te an han don kir chang phei chuan meichia chang ni lovin pachen khat te po an hnuka ul ve hial tamai ni chuak po in choilung khwa chu aron en sen le phut to a chuti lain sial bol lampan tur te po lal twala an siam chikim te nen an ngir khup to mai an zinga chuan lal fapa thanmura po chu atel ve a an pasal tha le ral rel thiam ral ka pa hovin tlangwal somsari zet te chuan sial bol an pandon ta ani lal sai chuaman ka pasal charwal te u tuna la kan ral norve te an ron pon lo lai ani boka tin khommun ngak tlangwal te nen kan ngai to ombik don hau lova ngai ngam takin zuk che ula zopui khwa chu la let le ngei turin ka du chewani chakna hi chanrual thiamna ain ngat ngaye anti le nu chuan Darneihpuii po in lal sai chua mate nena lom thu soi vele in ti chuan sial bol lampanin an in zui chuak tangwa ngwa mai le choilung khwa te po ral nor chang nei an ni ve thowa ma se an ral te hian kulan ton tlang zo thin lawa wang hian an trin san ri a ma se an ni lampo anin ring ru ve reng thin thawani sial bol lama tangin wal upa chinga le tlangwal somni zet te po thing changwar walin choilung lampan chuan an ron chuak ve ngal boka an zopa ke chhiar phuk mai te po chu an khai zang wa kher mai lal sai chua ma chuan chawngvunga chu a kholama pem tur chuan a som viau na a chawngvunga ero in an lal nu bai vai tak chu thla thlam thei ani lo thu in a chang ve tat te kha apa zia chu aron phok fu ati tak zeta aril rulen na le huai sen na mit meng te kha a mu mai hau lo chawngvunga po in azin fo tur thu le a thei ang to ka an ta na in huam zia te chu a soi ve boka lal sai chua ma chuan la thlelin ngai viau ma se a thla liam ri lo thei talovani ni aliama atuk chonu her an kal le meu chuan an thleng thui to hle a Darneihpuii po chawngvunga ngengin akal ve zela lal fapa thanngura le ral rumate honen achang le wal upa seyan an boruak ti zang khai nan arong kai lam deuh an zip til le zau thin te chu choilung pasal tha ral ka pa hlei chuan alo la fu thina midang nui lo thleng chuan alo la dir le ngat thin mai ani chawngvunga chuan choilung khodai vel te kha a en ngun hle a khan khat chau neya lungbang hlirin a hwal vel te khamakati a ral hotan pu alu chuan har tur zia te chungai to in apa sai thua ma chu fing pu ati ru ve hle ani choilung ram walchin an pel hnuwa luilian ve tak lo luang chu an thleng ta a han thut thandai pa in chhun cho bar te chu an rot ta a ti chuan mi somsari tha zet te chuan cho an bar ta mup mai mi parwal ta chu an thei sa umlam hoidon dona ti pol an lo omlo thei bik lova lui chen khat chu zafe fe hian an han khek le chet chin hlom boka Darneihpuii po lal fapa thangura chuan a hriat thiam thei tur si chuan a fiam ol lo ve boka an pasal tha te hriat lo tur ni om tak an hriat tur tok si a
ka unau pa zet hi zong zopui tlang thut tur chuan atlukan om ka ring hau lo Chawngvunga le Darneihpuii melton zau pa a anti thin chu Darneihpuii zak boxi limru boxi chu sendeu chan pa chuan an nui ve le ringot thina Chawngvunga po abang phik hau lo ral ruma le wal upa se ate ral ka pate hovin e khai chuti lam jok mo ngoi te u kan lalpa po in se pachal chu awa tho don ruwa em ti in bel kwalin an han chen tha hloma Chawngvunga po ashila hailek lek thin mai soi ngai na le soi tur shelo takin lalfapa thangura chu an mel kok thina thangura la anuya lo za to thin si nen Chawngvunga chu a hoi ve vel mai ringot ta thina ni chuti lain sial bolram lama tangin thoma ron omta a choilung wal somsari rualte po an thoma thabok nen an thom chu an ron shema sa ti po chiange reilawa an ron langa walu pa chinga le zopui tlang walte po an ron lang ve ta hlol mai Chawngvunga po thongal tharin apan ngal thuai boka chuta walu pa chinga te le Chawngvunga te in mu chu thinu thole in mu ang main an hlim tlang ta hle mai Chawngvunga po in choilung lalfa pa ho mewa an ron tho chwa thu te chu a soi ngal thuai boka Darneihpuii po in an hun kalta te she chuak le in an khomi le sa te an hmule ta chu mittui parol kyangin alo thlir ve reng boka walu pa chinga te ho chuan an lalnu chu an ron na izela an mela pu an limti hairual an nilo ma se an lalnu Darneihpuii mittui parol kyang chu wal upa chinga chuan a hmu mai hau lawa chuta wal upa chinga chuan lalnu tuna zong thamuang takin huni mang thei to ang hetiang din hmuna iding ta hi poi kan ti in kan in thiam lo tak zetani an ti a Darneihpuii po aril ruwa thil tam tak alo lu zut awang te le an hun ton she om tak te awang khan in sum man lek lovina mittui luang ngal zunga a in hnit ngal hlop boka ma se in ngai to chuak le thuain alom zia te chu a thiam ang tok tokin aron soi ve le ta thuai boka walu pa chinga te ho po in tlangwal rual thahnem fe an han mu chu makan ti hle mai an lalnu chu tlangwal som tal te chuan an ron thla ve nge in an ring chau kha ani si a ma se mi thahnem fe an lo om hmur mai chu angai na an shelo hle ani walu pa chinga le akoite hoi hai chu lalfapa thangura po in shethiam takin zopui khwala le tur le achula pianga an mani pui zel tur an ni thu te chu asoi ve thwaya walu pa chinga po in alom zia chu asoi thiam lo ta hial mai lalfapa heti taka kan chunga in thatna hi engtin nge mo kan han chan let ve don che ule za po don theilo khophia la pui ngai kan ni tamai hian kho eng mu po min ti she ta chu ani ber hi anti zuai raya lalfapa thangura chuan nui sangin nila love tuman pa ngai rengin hun kan tong theilawa che Chhiartum a om ve rengalom chu mai ba ka unau pa le lalnu Darneihpuii te chunga hetiang taka chet an thole zelte mani khwa meu po tlan san ngai ta hi kapa le kan tlangwal te nen kan pai dai thei tangang lawani e anti a chu thu an han hria chu wal upa chinga le anau te ho chuan Chawngvunga chu mel ngal thotin soimai tur po an chetalo Chawngvunga chu lo in rol watin kuching thon thu thui takani engpo ni se kalpa in kan soizel don nia aron ti ta ka chuan wal upa chinga po in ni e kan thushat khan min barakhai e mani e nui var pa chuan an ti a ti chuan kalan siam le ta Darneihpuii po in nuama ti zwal ta hle a zopui tlangwal te po in an lalnu chu zon an hantum viau na a ani ero in adu tlat silo a pasaltha Chawngvunga te kianga chuan kalve zelin an ti te chu angai thlave zela zopui wal upa chinga te le ral rumate ralka patile Chawngvunga te ho chu kalbing dewin lalfapa thangura chuan thil omzia chu ashil ba zela wal upa chinga po in makati in aril ru chung ril ero ahlim ruveng thungani sial bwal lalwan ninga le amwal kil te po an om mai thei to lo a fanu lo ho tur chu an hel hol to hle a lalpa wandinga po in avok pasut ngak chu tlang aw pa le pachen khatte chu apwa tir lai mai tin zopui pasal tha Chawngvunga aming asia to amel ero ala mu si lo chu mu hlan pu angak lel ve hle boka
afanu Darneihpuii him taka aven thei dana pasal thana mai lo tak zong ani ngei don ti chu amual kil tenin po an hria ani tinan pasal thara ru ma tong kama Chhangte chuan a chet dan te an hriat fo to awang te po in an hmuchak zual to hle bokani zanlai ani ma dewin tlangwal pahnih chuan lal ina lu an ron dil ta a lalpa po in savil olau chuan alo chhon thuaya tlangwal te chuan lalpa choilung lalfapa le a pasal thate lalnu Darneihpuii te po kho chung an ron lut don ta an ron ti chu ArPui bu fangmu ang main an ri hluta amual kil te le anupui le afanu te nen aluka a chuan an chuak rang takher mai chuti line kot chwa lama tangin mei cher an ron eng thwa a lalpa le lalnu te khuma te ho po in an ngak lel tlang to hle mai thom chuan khwa a than zela Chawngvunga nu le afarnu te po in an hriat rualin an ron chuak ve ngal thwai boka lalfanu Darneihpuii muak turin akhwa mai chuan an ron chuak le ta po ani ber mai laltual an ron thleng chu lalpa chuan afanu chu alo mel ngal rana lalnu le afanu Zampuii te po in mittui parol kyang chungin an lo thlir ve reng boka chuta Darneihpuii po in anu le pa te lam chu hoi chawin apan ngal thwaya kanu ti in lalpa kyanga anu oma chuan a bei ta thlop mai engma po soi thei lovin an chapdun ngal hlopa lalnu po in chemte kafanu ibo hlen don ta emokan lo ti manasin ti bak a soi thei big lo aril runat na le a hlimna ti awang chuan a in nit le ngal hlop boka Zampuii po in a unaw nu Darneihpuii chu lo kwa ve in hnem tur po an om chuak bik lovani lalpa wanninga po in anupui le Darneihpuii te in kwa chu an mel zoka a thin rim na chu a so zual hle mai ma se lal fing ti taka ril ru chu a thunun le thwaya choilung lalfapa ho me vin mo in waza om te lul em lalfapa tunge iming ni le hei engwanga hetiang te chiama in ron thla tak mai le an ti a chuti line lalnu le Zampuii te chuan Darneihpuii chu in chung lama an lu pui ta a Chawngvunga po in ati tura hlena wanga lombok si le Darneihpuii thalhel rutak chung si chuan amel ran renga sial bual mi pui te po an lo pung khom hnem to hle mai akhwa in zo pui lalnu Darneihpuii chu lo hma tum theu an ni bok nen tuma an lo thlen ma chuan an muhil lo tareng po ani choilung lalfapa chuan lalpa sai chua ma fapa thangu ra kani soi chhun zom le atum lai takin lalpa chuan a hui vuta ani po in lallu kalam chu apan chhove ta boka pilai kungi le zami te parthani te po in Chawngvunga chu an ron hnai thwaya chuti lain khuma po bai sain aron pan ve thwai boka an han in mukhom chu Chawngvunga po a hlim wangin anui ve suk mai Chawngvunga nu le zami te parthani te po in Chawngvunga chu an ko awong renga soitur po an nga tlang hle mai chuti lain lalpa wanlinga chuan Chawngvunga chu aluka a chho turin aron ko ta tlat mai Chawngvunga po in nar thei ani lawa wangin zakru tak si chuan apan chhove ta chuta lalpa wanlinga chuan ngun takin alo mel rana a chet dan ro thap tak te chu a hriat nu ani a tuna tlangwal pian thiam le mel pa shak a om circle ro mai pasal tha ti hriat ngoi danglam bik riaw an hmu chu a chanchin an soi zong ba ka thil tam takala ti thei chewin a ring ve ta hial mai kik wan chung chuan an mela ka pasal tha ilaka hian batkan wanga te lul em kalom zia hi soi ngai na po ka shelave an ti a Chawngvunga po in ati tur ani thule lalnu veng him theya a om chu alom zok zia te chu a soi ve ta hlau zoka chuta lalpa chuan a in ngai thlom na chu lem nuam ati ta hle mai a fanu sai Zampuii chu an kowa chuta Zampuii po in seki chuan zupui chu aron choi chuak thwaya lalfanu ani boka a mel le pian te reng chu selna tur po a om meu lo Chawngvunga chuan lalpa le amwal kil te kyanga din ringot mai po ami wap na ati to na kalain lalfanu in seki a zupuya ron choi an mule phei chu lalpa wanlinga ti tur chu achiang hle a phulawa in ti in azak zual ta hle mai
lalpa vanlinga chuan seki chu choin ka pasal tha hian aphu ka tilo thei lova ka zu hi min han lem sakte se ti in seki no chu a hlan ta a chawngvunga chuan an lo hnar viau na in a hnar thei tangang bik lo chuta seki azupui engkuk mai chu tlem an tem zawa lalpa chu a le ta thuaya khu male chawngvunga nu te ho po an hlim nge mai tlangwal rual te le khomi te po an lo aw ve dur boka lalpa le mualkil te chuan choilungwal rual te chu an thlenna tur te chu an shil thuaya ma se lalpa vanlinga chuan chobar phot turin atita thova chuta thutlem a soile hnuwa choilung pasal tha ral ka pale ral ruma te chu ko chhole in lal ina chawngvunga le thangura te amual kil te nen chuan an in zuilu ta a chuta lo in ringlok sa reng nu thloi rual le pathloi rual te le nulamong jang deuh te po in laltuala changel na pha in cho ei an ron siam ta sunga zubel la an ron puzut hlom boka choilung wal rual te po in nuam an ti tlang tange mai le bungsom ni pathumna atop le ta e